July ni 11 2018 zan dar kua vel a ni a, helai hmun hi Republic Kawipui Lungli Road ina Kawipui a rawn pawh thlakna khalai bawr kha a ni a. Vanduai thlak takin zanin dar sarih leh minute 55 vel khan Republic Kawipui Lungli Road ina a rawn pawh thlakna chiah hemi Kawipui atanga han pen chho a kawng an in hmasa ber Pu Arzo Thantluanga Pu Zote in chu a chim rup mai a, vanduai thlak hle mai. Tichuan hei tunah hian mi tam tak helai hmunah hian an pung khawm a, chhan chhuak tu pawl te an che rang hle mai a, mi tam tak an pung khawm a ni. He in chimah hian a neitupa Pu Zothantluanga leh a hnathawka a rawih mi pakhat chu slab leh slab khatia han chim rup karah hian an tang a. Tichuan thlang lamah hnathawk mek engemaw zat an awm bawk a, chungte chu inchim hian a hnawl thla vek a. Tichuan chung hnathawk te chu Pu Zotea chhawr te vek an ni a, Rora te an thiar kual a, zanah thim tawh hnuah hna an thawk rei khawp mai. Helai hmunah hian khawtlang hruaituten remruatna nei an tiang hian thil an han rel chho zel a. Chhanchhuahna hna tunah hian thaw mek a ni a, khua thima thil tih har sang reng khawp mai. Pu Zote in hi a kawng an chung a inchung zawla Assam type hemi rangva inchung leh a bang pawh rangva temporary deuh hlek a sak hi hei hi garage a ni a, tun hnaiah hian rawra te leh balu te chhawp nan an hmang bawk a, helai sirah hian step a chhuk thla a. Tichuan heta tang hian inchhung kha luh mai thei a ni. Tuna kan hmuh hi inchhung la lang thei awm chhun kha a ni mai a, slab kha tikhan an chim thla rup a, inchung slab leh an chhuat slab kha tikhan eh a awp rup mai a ni a, a hnuai lamah an in luah hnuai lamah hian sak pum chiah lo eh bungraw dah nana an hman si a awm thung a. Chumi thlang leh ah chuan Pu Zote te hian in an rel a, tichuan naktuk July ni 12 ah hian inchung slab chhun tura an ruahman a ni. Tiang chuan Rora leh Balu te an thiar ngawr hle mai a, chutiang a hnan thawh mawlh mawlh lai chuan he in hi a chim ta rup mai a ni. Vanduai thlak hle mai a, inchim atang hian thlang lam atangin hnathawk an rawih. Mi panga te chuan rawn vak chhuak a, tichuan a hnu deuh ah Pu Zotena a rawih tho, amaherawh chu slab leh slab inkar a tang ve tho, hnathawktu pakhat lak chhuah leh a ni a, Pu Zotea hi lak chhuah hnuhnun berah a tang a, slab khatianga han chim thla rup maiah khan Pu Zotea kha inchhungah la awm bawk si a, a bim khan a ke ah a chilh a. Tichuan a ke vei lampang hi a ngal rek tak maiah hian a chilh chhum hmawk mai a, van buai thlak hle a ni. Pu Zote leh a mi chhawr hliam tuar slap ina chilh ve tho chu damdawiin pan theihpui an ni a, ruah tui a tla duh hle mai a, khua thim bawk si buai thlak khawp mai. Silpawlin in ti hian an han khuh mawlh mawlh a. Disaster Response Force te an che rang hle mai a, chutih rualin Fire and Emergency Service lam pawh an rawn thawk chhuak rang hle mai. Ni hian eng tha tak an nei a, tunah hian ruah tui a tlak nasat avangin helai inchim hi a chet belh zel loh nan fimkhur thu hla ti hian silpawlin in an han khuh ta rih a, a buaithlak hle mai. Inchim a hliam tuar te hi tunah hi chuan lak chhuah fai vek an ni tawh a, damdawiin lampang panpui te an ni a, Pu Zotea inneitupa leh slab ina chilh ve tho, slab kar atanga an pawh chhuah ve tho eh a hlawhfa pakhat kha an na zual deuh niin sawi a ni a, vanduai thlak takin Pu Zotea a ke bung tlat mai a, a ke rekah chilh bung hmawk mai a vanduai thlak tak zet a. He inah hian inneitupa Pu Zotea leh a nupui Pi Vanlalpari leh an fate pahnih an cheng a ni a, a bak chu. Kan sawi tak ang khan hlawhfa an rawih mi pasarih vel an awm bawk a, chung zinga panga te erawh hi chu hliam na lutuk lovin hei an vak chhuak thei a, marawh chu mi pahnih inneitupa leh hlawhfa pakhat erawh hi chu an ngaihtuah awm ta deuh a ni a, inchim hma lawk hian Pi Vanlalpari Pu Zote nupui chuan a fanu an kawmthlang lama an inpuiah thil eng emaw lam turin a chhuk thlak pui a, an thleng thla awr tiin thil ri rum rum an hria a, chu chu an inchim ri a ni reng mai. An chhuak fel hman deuh tawk tihna a ni a, tin chu mi bakah chuanin an inchung zawlah hian kan hmuh ang hian hei garage a awm a, he garage ah hian an motor an leina pawh la rei lo, he an motor hi Toyota Fortune a ni a, motor tha tak a ni a, second hand mah ni se motor man to tak a ni. Chu chuan hung thin a, an fapa in zanin a chim hma khan hmun dangah a lo chhuahpui hlauh bawk a. Chutiang ni lo silang chuan an motor pawh hi a chhe vek dawn a ni, a chimpui dawn a ni tih a chiang reng mai a. Mi pawimawh tak tak he chhiat tawnah hian an thleng nghal a, Pu KS Thanga Minister te ten DMNR Minister Pu Ngun Lian chunga te an thleng rang hle mai a. Bialtu mla Pu R Vanlalvena leh helai bialtu Councillor Pu Maruata te pawh an thleng rang hle mai a. Local Council hruaitute, yma hruaituten remruatna an han nei a, meeting te an han nei nghal rawp rawp a, chutiang chuan tunah hian hmalak dan tur an ruahman mek a ni. Hliam tuar inneitupa Pu Sangte hi zanin la la hian emergency in operation theatre chhungah lak luh nghal a ni a, Doctor Ma Nghaka te, Doctor Rinmawia, Ortho doctor ten an zai nghal a, tin Anasthetist Doctor Lalawmpui te nen an buaipui ho va, nurse duty te nen zan rei tawh lamah rei tak an zai a, darkar khat leh chanve zet an zai hnuah hlawhtling takin an zai niin hriat a ni. Tunlai media tha tawha he inchim chanchin hian rei lo te chhungin Zoram pum a fan chhuak nghal a ni. Aizawl PS ho kha an la awm dawn a, a bak kha chu haw theih a, mipui pawh a haw theih a ni. Mipui pawh haw turin kan han inngen a ni. Zingkhua lo var a. Tichuan hei tunah chuan a lang chiang ta hle mai thil awm dan. Helaiah hian slab ti hian a tlu thla duai mai a, a hnuai chiah khu eh slab anmahni chenna inchhuat kha a ni ta a ni. Tichuan slab pahnih hi ti hian a invuak thuah rup mai a ni a, karah khuan bungrua inchhung bungrua chi hrang hrang a la awm a. Chungte chu tunah hian hei chhanchhuahna hna thawktuten ti hian a slab kha verin a chhungah khuan an lut a, bungrua lak chhuah thei ang ang te pawn la chhuak nual tawh a ni a. Tunah hian an duhthusam in thil an la ti zo thei lova, an la verh mek a ni. He a dinhmun hi tiang hi a ni a, a thlangah khuan khu an sawi tak ang khan in sak lai a awm a, anmahni in sak lai kha khu khu a chung khu vawiin a a slab khu chhun tura an ruahman a ni a, tiang hian vanduaina an tawk ta a ni a, Pu Zote te chhungkua an khawngaih thlak hle mai a, bik takin amah Pu Zotea hi eh hrisel lohna chi hrang hrang nei ve a ni a, diabetes a nei a, kan sawi tak ang khan tin lung lampang problem nei a ni a, chutiang chuan pacemaker te pawh vuah mek a ni, tunah hian a ke vei lampang nizanah khan eh zai in tan bulh a lo ni ta a, khawngaih thlak khawp mai. Tunah hian hnatlang an la bei ngawrh hle mai a ni. Chin lawkah khan khuti lai inhnuai atang khuanin ah bike te scooty te pawh an rawn nawr chhuak mawlh mawlh a, chutiang chu thil awm dan a ni a. He in hi sak zawm leh tur chuan a chhak lampang hi chin fel hmasak phawt a ngai dawn a ni a, hau tak dawn hle a ni. Ani hi Pu Arhrangkunga a ni a, Tuikhuah tlangpa a ni a, Pu Zote hi an te ber a lo ni a, helai kan han inhmu nawlh mai a. Tichuan hei inneitupa ber lah chu damdawiin lamah la awm si a, tihian pachan changin helai vel hi a lo vil a lo vil kual a ni a. Eh nizan a a chhiat tawhna a han thlen dawn khan a chim rup hma khan eh han hriat. Lawkna deuh te an nei em ni aw ka lai kha han i sawi fiah lawk thei em kawngaiin. An nei lem lo a ni. Tin, an hnathawk bang kha inhnuai an khuan an thawk a, an ni chu awm an awm an nia. Khate chu fangkual vel khanin a khi hmu ta a, a rawn tlan chho va, kan in a khi ni tia thenawm tlangval pawhin an hre awm e, chumi sawi chu. Tichuanin a chim chu ni mai. Warning lawk engmah a awm lo, warning pek thawm engmah hre lo. Tichuanin a ke kha a khawi lai takah khan nge ni a han chilh kha? A ke hi a ke vei lam a nia, a ngal rek lai hi ni. A ngal rek lai? Aw, ngal tak hi a mi hnuai ke phan in kar maw? Aw, tunah hian lak sual a ni lo ni maw? Ni lo aw, lak sual a ni lo. Aw. Tichuan motor te kha an lo la Motor hi nei nia, motor hi thlani vel kawp tawng a lei ve a. Ani pacemaker a nia motor tha deuh ka duh e tia i hat tha lo a ni a. A duh ve khawp mai a, fa pawi kawlh ti ngai lo va. Nimin tlai khanin nimin ka fapa va day nia. Hruaia fapa a thiante khan a lenpui ve chawt a neu ni awmin kan hria. Ka pa vawiin chu hei ka thiante thlah nan motor kan hmang veng a, a ruih thei thil tih pawh kan ni lova a tia, a pa in a phal thin lova khal hi nimin khan a pe ve tlat mai a, kha kha tunah hianin awm se chuan second hand mahni se nuaih 12 lai lai nia a chan tel dawn a ni. Himpial te chuan an hre ve lo haw ta. Nge ni Vanduai Vannei. Vanduai Vannei kan inti. Chutiraw. Aw. In khu a in chim dan han en hrim hrim khuanin in chhunga awm lai khan a chim thla rup mai kha a ni sia. Nia. An dam khaw chhuak thei hrim hrim pawh kha. E ropui lutuk hei. A mak hle mai tiraw. Nia. Pathian chhan chhuah nai ti mai ang. Pathian venhimna an chang a nih hi a tiraw. Nia. Hnathawk hi pariat a nei maw? Khami kha Zote a chim khan a ke kha chilh a. I mi au rawh tia au ve ni Tripura an pang mi nia au ta min pui rawh tia. In chhungah chuan an awm dun tihna an maw ti mai lang an awm a inhnaih lo ni aw a inhnaih a inhnaih ni a bulah khan a awm a ani khan au ta midang an ro tlan a Zote kha a chilh ta ke kha a chhum hmak a a khei mit chakah hianin a kerek lai takah hian tichuan an pawt chhuak chho ni awm a ni. Kei ka inkhawm vang hi nikung nizan khanin Huawi hi dam tha lo dialysis tih reng a nia ka va kan teng ka tinkhawm vang khan ka lut chiah kha a fapa khan ka pa Pu Pazotea in a chim a nia tia kei pawh tlan thlak ka ti mai te ka lo kal veng ka tia kan chhuk tlang ta ka thlen chuan Zotea hi damdawiin an haw phei a. An la phei a, tichuanin kal ve ram te ka phei ve ta, taxi in ka tlan phei nghal a, motor pawh khan motor kan pawh khan chan pawh awm lo min tam em em mai a, kawt in khat hmur mai tichuanin ka phei a mi te pawh lo lam a, ka unau te hi kung te kha kan awm tel lo tia, tichuanin an zai an zai hma khan an tuam a ni ka zawk tih khan an tuam lawk phawt a, mahse la zai tu te kha mi hran nia doctor nghak te hian a zai a. Tichuanin aw Pu Hmanghaka hianin tichuanin an phelh leh a, kan chak chiang teng a ti a. An phelhna khanin nge ni a hmawr atanga chhum atanga inchi thum vel kha a lo sawp a ruh kha a che thei a chet pawh hi. Tichuanin a chak ah khan a zai khalh leh ta a. Tichuan zan dar khat velah khanin darkar khat a chan ve hnu kan hnu kan zai khan ah zai zo ta. Mahni zan lamah pawh mutui khawp mai an ti. Chu chu kan dinhmun a ni. Kan van nei khawp mai kan chhiat tawh lai hei family ah kan hriat tir phei chuan an family hian a chilh vek kan ring a mahse khami che sual hma hnathawh ban tawh si khanin a fanu hian a pu te lehkhabu lam turin ka pa min hruai te tia Ngawrama te ka hman lo hei hnathawh ka en dawn a i nu nen khan zu kal ru an tia an inthlang lawk hi ni lai lawk hi an zu kal hlan khanin an kum thlang zawn then khuan chim rin hre ta an chhuak chuan mahni in ngei kha lo nia tiang chu nia nia chhuak him hman an nia an van nei khawp mai van nei tak an ni nia van duai van nei kan ni hi khawtlang an tha em em a engkim mai min tih sak a. A bul atanga tawp thlengin hei Vawini pawh hei disaster management te pawh an han tlang a, Hruizen nen DMR nen mipui yma leh mipui village council te tiang khanin hei min han tlanpui mup mup mai a, kan chungah kan lawm tak meuh mai tih kha kan sawi tel duh a ni e. Ani hi Pi Lalengmawi a ni a, Pi Maengi hi Republic Veng Local Council Chairman a ni a. Nizan lam atangin an buai hle tawh a, tichuan tukin zing atangin mawng vawm ba ang chin ti lai hian an la phe buai a ni. Tichuan hei tunah hian chhanchhuak tu pawl hei quick response team an tia ADDMA te an rawn che tha hle mai a, anni hian bungrua leh eng eng emaw lak chhuah theih te tunah hian lak chhuah tumin an la buaipui mek a ni a. A in hi a rit sia concrete a ni a, eng chuan Mizo pa sawi dan angah chuanin chhawng khat kan han tih mai ang hi nia, floor hnih ang deuh reuh a ni a, a chung kawng an hian a kawng an hnuai chiah i ti teh ang, an in chung zawl hian kawng hi a rawn an a tichuan a hnuai chiah khan chenna a ni ta a ni, tichuan kawng an hemi an in chung zawlah hian garage an nei bawk a. Tun hnaiah hi chuan an garage ah hianin tikhanin rawra te leh balu te an chhek a, chung chu a hnuai lamah te an thiar thla chutiang reng reng chuan an buai ve a ni a. Pawh ni sela, hei tunah hian engtin nge ni hmalak chhoh zel an tum? Khawtlang hruaitute hian eng ang rilru nge an put? Chhiat tawk te tanpui tur hian ruahmanna eng nge an neih tih te pawh kha hriat a thain kan ring a, nizan lama an lo buaipui tawh dan te pawh kha min han hrilh sel anga tha ngah pi mai ang khawngaih. Nizan dar sarih leh minute 15 minute 50 vel a niang chutiangah chuan hei ti hian Pu Zotea Pu Zothantluanga te in hi tiang hian rin loh tak maiin a chim tih thawm kan han hria a, khawtlang mipui zawng zawng te han tlan khawm a, hei a veng thenawm te zawng zawng nen theih tawp chhuahin an han buaipui a ni a. Umm an chhungkua hi a member hi an chhungkaw member hi pali an ni a, a nupui fanau te hi an lo leng chhuak hlauh mai a, tichuan amah Pu Zotea leh a hnathawktu te hi an awm a, tichuan a hnathawktu ih paruk te hi umm first aid an pe a tichuan an lo haw leh thei a dam tha takin tichuan Pu Zotea leh a hnathawktu pakhat a hi Inhnuaiah khuti laiah khuanin inhnuai lamah khuan an pahnihin an lo awm si a, kha kha anni khati khuan a chim hman ta a ni a. Tichuan anni pahniha chu a na an na serious a chu ni ta a. Tichuanin Pu Zotea chu a ke vei lam hi umm thing cement khuan a chilh tlat mai a, tichuanin a ke lehlam chu ih tikhan tan ngai khan a lo awm ta a, a pawi kan ti khawp mai a. Tichuanin nizanah. A awmpui pa ih a hnathawktu pa nen chuanin Civil Hospital ah an han zai nghal a, emergency in an zai nghal ta a, an zai hlawhtling ni te pawhin kan hria a, a lawmawm kan ti em em a, khawtlang mipui zawng zawng te leh hei nizanah te kan Central yma hruaitu te an lo kal bawk a, kan Local Council hei kan veng thenawm ho zawng zawng te tanpuina thil pek nen. Anmahni lo kalin tiang hianin an rawn tlan khawm a, tin kan Minister Pu KS Thanga te, Pu Ngun Lian Chunga te ho te tiang ang khan an rawn kal khawm a, DC atang ten disaster lam atangin theih tawp chauhin min rawn buaipui nghal a, amaherawh chu zan thilah khanin han ti vak hleih theih kha a nih loh avangin a mihringah an lak chhuah fel tawh avangin tichuan helaiah Ih an han puh fel a, zing lama hnah tan leh turin kan han ti a ni a tikhan ruahmanna an siam a. Hei tukin zing dar sarih atang khan disaster lam atangin an rawn kal leh a tichuan hei hnah hi an han tan leh ta a, bungrua lak chhuah theih ang ang an la chhuak ta a, an la chhuak zo an nawi lak chhuah theih theih ang chu an la chhuak ta a. Tunah hian hei engemaw zat hi a slab hian a la delh a. A slab hnuaiah khuan an bungrua lian tham leh pawimawh tak tak a hi a la awm a ni. Tichuan hei disaster lam atanga kan hotute ruahmanna in ti hian an han buaipui a ni a, vawiin ni thlenga min buaipuitute chungah hian kan lawm em em a, thil pek tam tak mi hrang hrang hnen atangin kan tawng a, thil pek min petu zawng zawng te hnenah khan lawmthu kan sawi bawk a. Tichuan kan hmalak leh dan tura hi hemi disaster lama te kan mithiam te kaihhruaina in tih ha tih zel ni sela kan ti a, a chhan chu hetianga englo a hmun leh a rem loh em avangin mipui nawlpuiin a han tih nuai nuai kha a rem lohna chen a awm a, chuvang chuanin kan disaster lama kan hotute Kan mithiamte hmalakna in ti hian theih tawp a, hma lak chho zel kan tum a ni, an kaihhruaina hnuaiah aw tichuan hma lak zel kan tum. Helai hian a rel fel ngai leh a puan fel ngai kha hei Pu RK a ani hi yma ah branch yma ah executive member a ni a, yma hruaitu tah hian lo puang char char bawk a, tichuan helai hian thil pek. Thenkhatin an rawn hlan mawlh mawlh a, an lo ziak fel bawk a ni. Chuan hei bialtu mla a nia, Pu Ar Vanlalvena a ni hi ni zan atang khan buai char char ti lai hi awm chilh chawt a tukin zing atangin Pu Ven chuan i tawh em? I teh aw. I tawh maw? Awle. Tichuanin thil dang ngaihtuah hman lovin an awm a ni. Chuan hei Pu Maruata a ni a, helai hi AMC ah Ward number 77 na a ni a, ani hi AMC atangin hei kan Councillor helai bial neitupa a ni, changtupa a ni a. Ani pawh hi tihian awm char char mai a ni. Local Council hruaitute nen, yma te nen tihian ro an rel tlang a ni a. A dinhmunah hian he in chim hi Assam type te anga han thiah nawk nawk theih a ni lova, a thiah darh chhung pawh hi rei em em dawn a. Tichuan fimkhur taka tih pawh ngai a chhan chu a thlangah khuan tawlh thla leh ta se an insak lai khu a zuk hnawl chhe thei tlat mai a. Chuvang chuan a thiah danah pawh kha mumal tak leh rem hre tek taka tih a ngai a, fimkhur taka tih a ngai a ni. Tichuan helai kawngah pawh hian hei kawng chanve aia tam mah hi hrui an thlung chho va, a chhak lamah hian kein a kal theih chauh va. Thlang lampang phei hi chu hrui thlun chin hi luan phal lo reng reng a, chutiang chu thil awm dan a ni a. Tunah hian chhan chhuahna hna thawktu ten ngawrh takin hna an thawk mek a ni a. Engtin nge ni chhiat tawk te hi an pui bawm ang tih chu ni chinah Local Council Chairman khan a sawi tawh a. A tla chawpin mithiam te nen an rel chho zel ang a, a thiah dan pawh hi thiam taka ti angai avangin tiang chuan a tul angin hman la chho zel dawn a ni. Sawi lawk hleih theih a ni lo. Tichuan. Hetiang hunah hian Mizo nih a nuam thin a, hmun hrang hrang atangin thil pek ti hian a rawn lut ruih ruih reng a, helaia chhiat tawka tanpui nan leh helaia buaipuitute mamawh an hman turin thawhlawm ti hian an rawn pe sap sap reng a ni. Tichuan nizan lamah khan kan thlir tawh a, mihring an pung chak em em a tilaiah chhiat tawhna thleng tih chhiat a nih ve leh helaiah hian khawchhe karah zan thim hnuaiah chhanchhuahna hna thawh tumin thalai rual tam tak nu leh pa te pawh an nia, chutiang chu an pung khawm a, chumi zingah chuan kan Minister te DMNR Minister Pu Ngun Lian chunga viak tha khawp mai a, tichuan Pu KS Thanga te pawh an thleng vat a, tin Pu Vena te khatiang khan helai hian mi pawimawh chi hrang hrang kha an thleng khawm khup khup mai a ni. Tichuan hliam tuar te damdawiin lamah lak phei a ni a, chu lamah pawh chuan kan ram hruaitute kan hotute pawh an phei ve leh ta zel a ni zan khan zan rei tak thleng chutiang chuan harsatna tawk te an buaipui a ni tih te pawh kha han sawi lang ta ila a tha awm e. Awle khati chin kha tun tum LPS Special Report kan rawn tarlan theih chu ni phawt teh se.